Sin intrana chuan Vasily le Charlotte ten sakhi an vea zana chuan an hemmina an eilai chuan Quinlan chuan amep ken laia chuan missile omna azonga a muzolova Roman chuan missile angchi omna chu mepa a muzolovang ti aloshila Philadelphia lama chuan Alex le Ephraim ten vampire ho thisen da kholna a thak tur sazutur an siam meka an siam pa chuan an nun hlui te in shiltonin an ti mol bok sin dot ya chuan Vasily Quinlan Charlotte le Roman de chuan missile chu an zong muta a ta chuan mishing ruang le vampire tam tak an hmuah silo chunga chuan Vasily an silver grenade avom luta an kongthen fainan atiani silo pona changa Quinlan azuk da thak chuan akap tu hmutur omsi lavin Quinlan chuka anita tlat maya silo chunga chuan atlalut tadai mai ain hliam chung chuan ka chunzom zelani a Romanan akap tu mu thei si lo chu biak a han tuma ma se chana adong lo chu wang chuan apia dewa changin Vasily chu alut thlave a silai keng mi pakhat a hmuhthua ya a han ka phliama Quinlan thinrim chuan aron that tangalani lelama chuan zakin arul khoilai eyatan chai chim apemeka a ompuinu ron lut chu vampire no pangte chuan alangai na lo chewa nula chu hlavin a outdoor mai zak chuan ati thai wangin vampire chu a hawa mase nula chuan him chuang lawa a in shia ta wangin atlan chhuak ta daya zak chuan a hnunga zui zelin abula chuan a himang ti ashila vampire ten a thu an oi dante a hmutira a eitur tu ang pe katiam bokani chumi zan chuan Ephraim Alex le anau te chuan vampire ho thisen in tur phurtu tank local hun an nga ka tank alo na ivele chuan akong andan saka tank khaltu le Alex sinau anin hnial mek lai chuan Ephraim le Alex ten an tur ken chu an lo transfer chara an thil tum an hlotlin nu chuan an bibo ngal thwai ani chuti lai chuan zak chuan a ompuinu chu museum a ashwaya an ti na chuan nula chuan anu le pate nuclear puaka achan thu te asoya zakan ama me pu ani ti ain shia tran wangin soitur ashemai lo ti chuan nula nena chuan a thian tenen andu to ka eitur apek tur thu asoya nula chu ebini in ahlim em wangin zak chu lom thu ashil mola zak chu a hota a miswal pa chuan a in konga alo muak reng mai zak chuan Mihringte tana eitur atlem em chan azota miswal pa chuan nuclear wang veka eile in tur wang ta ani thu ina changa chumai tu tok lovin zak nena chuan Mihringte ril ru achiar thei wanga anjil ru chia chia thu te ashil bok miswal pa chuan zak chu akianga omzel nge kalsana du zok ti inkara du thang turin atia ma se zak chuan miswal pa chu alo nel man to wangin akianga om athang ta zokani Dakota lama chuan Roman chuan misal chunga kimlawa omani atia achunga omtur chu miswal pa in alo lama sa anjin wangin vampire convoy lama zon anruta chuti lai chuan Ephraim le akal puite chu partnership building kota an oma darka ni chung vampire chhuak mutur anom lo wangin anthi to anga ya an pathum chuan building chunga chuan an luta a ta chuan vampire ruang an hmuhnawm mai an tur na tho ninge yin an ringa ti chuan transportation office a an lut langala chuta an thil mu te chu an chethiam lo hle ani chumi hnu chuan miswal pa chuan I course nena vampire te thisen in tura tur om chungchang alo zot fia meka I course chuan sechakya nemo achian te an ni arin thu in achanga miswal pa chuan zong hmuthwaya that vek turin I course chu thu ape ani atuka chuan Sanjay le anupuin zanja an kilduna anupui chuan an nundan thar chu shiom atingoi Sanjay chuan nui meltal puloi turin angena chuta I course ron thlen chuan annu chuan shiom atizwal hle a ani chuan facility lamarai porte chu thakotling lava naw nei tir man mo mai turin atia kum khata fa voi ni nei tura an be se mai baka Sanjay chuan atingam don lawani chuan midanga zon mai tur thu aron soyani facility a chuan Sanjay yan dats chu a office a kaungala ta chuan a thian nu
thakim lawanaw azai chhuah sakna tura puiturin angena Dutch chuan adu don lo ti a hriat sawangin Sanjay chuan avaw ngal bok lelama Ephraim le achian te chu an chen skula vampire hovin an ron beya skula changa tan chet pa in vampire te chu an be ve bok chutia anin be lai chuan Alexi nutrapa kha vampire in alo se man lau maya ani chuan vampire a chan ve ma a thatmai turin a u chu angena Alex chuan ati thengang lova Ephraim aron ka plumta a ti chuan an pani in him takin an tlan chuak thei shamani chumi hnu chuan gas lo langin Raul manatan silai ape a chuti lai tak chuan an chian pakhat liamna tak tuar hi an ran hruai luta athi ma chuan ama thattu ten athil nei an lak sakte asoya gas chu an mel mathar te en thaturin achhuaka ti chuan an biruk na nia ashiat tui chepa ina a chuan alut thla a an mel mathar te chu New York police an lo ni reng mai facility lama chuan Dutch chuan a thianu chu awanema anila chuan anaute chu an chung ko tha om chuna ni thu lo soin alo trap zoi zoya Dutch achwa vele Sanjay chuan Sophie chungchang alo zot ngala chutia anin belai chu raipur pakhat hian anin be fauti sha in Dutch chu amu kholo hle ani sin lo lang le a chuan Ephraim Alexi ane meka kelile zaka sanchin shilve in nuclear metpuak to po afapa ani thu ashila Alex chuan zakla dam le dam lawa zo chuan Ephraim chuan ashiat lau thuwa changin thise poilo zo kang ati zui bok thudik ashiat nu po chuan Alex chuan Ephraim bula kala ama pui chu aladu reng thawa an biruk na atanga an han chhuah chuan le khate hi an chara ta chuan partnership company in na thok thon chhuah tur an mamo thu hi achuanga thil lo thleng tur chu an ngai to thiam ngal mai chumi hnu chuan gas le achian te lo lang vele in gas chuan achian te nena New York police officer te biruk na amu chhuah thu te achila ti chuan anral thuam ti ruk sak turin ruaman na an siam ta ani atuk zinga tui chelwan na lama an luda an zinga pakhat chu abul chia building a omin achung lu na veng tu mi pani te hian an sniper rifle kenin an kap luma an thoma chuan achunga mi te chu an tlan chuak hloma chu vele gas le achian te an lut ve thung police chen khat lo let le tenen anin kap ta boi mai le gas te lamin ne na an changa police dam chuak an om talo mo ti a anral thom mu zong zong an la a achian te chuan gas chu an fak liama chu amu in Alonso chuan athik ru hle ani facility a inzaina room a chuan Sophie chu an zaidona Dutch chuan asira alo nem ve mol bok fanudu om takalo pianga ma se anu po mu tir lavin no sen piang chu an roi sang ngala chu kher chu Dutch chuan ati thei tangang lova chemte ala a Sanjay ngonga atina nam thu in atlan chia a thisen da khomna factory a theng tha Mihringte chu shuya khai ni in an thisen an hip chhuah saka chu Mizo an taksa an halral le aloni Dutch chuan athil mo chu makati em wangin vampire ho lo thlen ma chu che chang lovin ading reng ringot mai ani atuka chuan Ephraim le Alex ten New Horizon lam an pana ma se Pennsylvania khodaya an kar a chehlau mai khwa chu an han fang vela kongsira hian mechenau pang pakhat Emily ti mingpu phone an chara phone a chuan Emily chungten New Horizon a inson antum lai vel kar ni liamta video hi alo om Emily chuan kal a she hle a video anen zo chuan an maluka in chu Emily te inani ti an hmuah in chu an han lu chuan tuma an lo om lo zanre nan man antum ta ani Dakota marlama ve thung chuan Vesili le midang te chuan vampire ho bungrothiar an thlir meka vampire chithar mongrels ho an mobok ti chuan vampire ho be itan tur roman na thar an siama an singa patling ho chuan vampire ho an lo em wangin an roman na a chuan an tel vengam chia lova ma se Charlotte chuan silver pack tiamin amin thei shama silver pack tur po chu anei chuang hleilova Queenland ne na ero Tisenbur khat ape ani Sangkhazaria somriat pariat kum Londona hankir le lokela meche pakhat
lusa anti hian anu chapa damlo vampire a santir theina ti in Queenland azong na sa ema Queenland a hmuhnu chuan anu chapa moturina hruaya lusa fanu omve in ani chuan Queenland mel chu a hlau hle maya tunhuna chuan Dutch chu vampire ten manin in hnuah bera I course moturin an hruaya ani chuan chuna nau piang thisen kha a in thlita a in pa chuan nausen piang lim thisen ba ka tuya om hleinem le athia ti chuan Dutch nena sitrakiana omna azota anlo man ve rengani ti asha chuan makati hle mai Sanjay office a kal ngalin sitrakiana record azon tira thing research na hmuna anda hi alonia I course chu a chhuak le thoya sitrakian chuni khoshelavin awahmuwa thinrim takin doctor nena chuan kai thongal turin thu apea sitrakian alo har vele chuan I course chuan Khawvel top na turani to hi ti in a han nui vela ipathian hi a om tak tak lawani atia sitrakian ro chuan an chia alo a ma se I course chuan enga ama angai lo sindot lia chuan anmu tho chu Ephraim le Alex ten mi che pakhat silai keng Francis ti ming pu chu Emily te na chuan anmu thut maya ani chuan New Horizon atanga tlan chhuak ani thule vampire havin anse manwanga achan ve thwai tur thute asoya Ephraim chuan vampire achan ma a New Horizon a shwai turin alo nge na ani chuan arem ti ta ani chuti lain Dutch chu meiche tam tak da khomna a an shwai meka meiche pakhat Rosalinda chu an shwai shanton vele Dutch chuan thisen hipchhuah na khol a hmuhte kha asoi chhuaka anma ni veng tu te chu an beita a Rosalinda nena midang te chu mun hi ma shwai turin ati a ani chu sitrakian zong turin akal ngal building a alarm riten I course ril ru anlak pen lai takin Dutch chuan sitrakian chu awahmu a ma se I course ron le chuan ron hmu in a ron nui zata chu vele Dutch chuan alo hala a thei anga rangin sitrakian chu anor sonta ani mundanga chuan konglai taka vampire motor lo ngakin Queenland ading meka anron na ivele achunga lonin vampire pakhat nen anin swala atha hnuah driver nam chhuakin aman akhala chuti lahin Basilian vampire rolte alokap mek bok asiat lo lahin pakhat hian aron zuan thut maya mase Queenland chuan aron chan thei hlau trak anhan hon vele chuan vampire chuan alei aron chhangala Queenland chuan lo thatin anrua manna pakhat chu a hlotlingta sangkhazaria somriat pariata kirle lokila Queenland chu lusa teina chuan a oma anu chapa na chu azwal zela mase Queenland chuan vampire a chantir du tlat silo chuti chung chuan lusa chuan Queenland chu angainat em wangin samlem te vo sakin a mai te a chei saka mishing a an pha hle ani lusa chuan Queenland nena thil dang adil le a ani chuan chu ero chu ati saka lusai nu chapa chu amoral ta a an han phum zo nu chuan miswal pa ron langin an pui thiam chu aron se thut mai sin dang lo lang le in Ephraim le Alex ten New Horizon an thleng to a Francis chu a om anuam lo chan ma se ka hlum ni ero adu si lo an ma ni kal sana tum lai tak chuan miswal pa aron cheta tlat maya Francis ka mang chuan Ephraim nena zaka chanchin aron shila atong laklo lai takin Ephraim chuan akap hlumta ani episode datle imu zel thainan Lemchan Khawvel hi ilo subscribe ve nge don nia